A hmasa in kum 2023 kan za a min hruai thleng leh tu kan Pathian hming fakin awm leh rawh se. Amen. 2023 hmang thei tur hian keimahni chakna te, keimahni felna te ni dawn se chuan kan van hmang dawn lo tehlul em. 2023 kan hman theihna chhan hi Lalpa za ngaihna, Lalpa khawngaihna, Lalpa ngil neihna leh thatna a ni. Pathian hming fakin awm nawn leh rawh se. Amen. Hallelujah. Awle, tun tumah hian kum thar a ni angin thuchah pawimawh tak mai kan sawi dawn a. Kan thuchah thupui atana kan thlan chhuah chu hrilh loh dana nung ringtu tih a ni dawn a ni. A hmasain kan Bible chuang inngahna i lo chhiar ang. Chanchin Tha Mathaia bungruk chang 33, A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u, chuti chuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu a ni. Tih ni se, Luka bung 14 chang 16 19 zo i lo chhiar leh ang. Tirani chuan an hnenah mi tuin emaw zanah ruai ropui taka ṭhea mi tam taka sawm a tin. Ai hun chuan a mi sawmte hnenah lo kal rawh u, tunah engkim paih a ni ta e ti turin a buai a tir a, tin an zain thukhat vuahin Chhuan lam an nei vek a, a hmasa berin a hnenah lo ka lei a en turin ka kal a tul a ni. Mi khawngaih lam hian phatsak ang che a ti a. Tin, midangin Sebawng tuak nga ka lei a, a chhia a tha fiah turin ka kal dawn a, mi khawngaih lam hian phatsak ang che a ti a. Tin, midangin Nupui ka nei ta a, ka lo kal thei lo a ni, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan a thar in mal min sawm sak nawn leh rawh se. Amen. Hallelujah. Awle, kan thupuiah khan hrilh loh dana nung, tirh loh dana nung te pawh ti ila kan sawi sual lovang. Hrilh loh dana, tirh loh dana nung ringtu Pawimawh khawp mai. E Bible ah hian tirh dana nung ringtu pakhat tehkhin thu tawite an sawi la, kan hriat sa mah ni se. Israel te lal hmasa ber Saul-a kha a chanchin kan hre theuh awm e. Lalpan Amalek Ral bei turin a tir a. Mahse Lalpa tir loh danin a nung tlat mai ni tih kan hmuh nih kha tiro maw? Lalpa thil a rim em em mai a ni Saul-a chungah khan pawi khawp mai. Chuvangin ringtute hi Lalpa min tir loh dan, min hrilh loh dana kan nun hian Lalpa rilru a na em em a, a na ngawih ngawih a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Kan Lal Isua chuan Mathai bungruk chang 33 ah khan a ram leh a felna zawng hmasa zawk ro chu tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn seo ni ti. Hallelujah! Pathian hming fawm rawh se. Keini chuan a hmasa zawk tur hi kan hnunung thin. A hnunung zawk tur hi hmasat kan tum thin. Luhkhalh kan tum thin. A pawi khawp mai ka ti. Lalpa chuan a ram leh a felna zawng hmasa ro min tih laiin keini chuan tlem in han neih deuh hlek ila, foreign ah te an kal phawt ila, in leh hmun tha te an nei phawt ila, han muk ve deuh phawt ila, nei hmasa phawt ila Lalpa rawng ka bawl ang kan ti thin. Nei hmasa phawt a Lalpa rawng bawl tura kan inngai fo niin a lang ta. A pawi em em mai a ni. Nova kha Lalpan lawng tuk turin a hrilh khan Nova khan, Aw Lalpa! Tui a va awm lo ve! Tui hi awm phawt se la ka tuk ang, a ti lo. Tui awm lo mah se Lalpan a hrilh angin a hmasa tur kha a hmasa mai a ni. Hallelujah! Hei hi a pawimawh hle in ka hria. Mahse, tui kha chawp leh chilhin a awm nghal mai lo a ni tih erawh kan hriat a pawimawh hle thung. Noah khan tui awm tur khan a nghah ve deuh a ngai a nih kha. Chuvangin mi tam tak chuan Pathian rawngbâwl hi chawp leh chila malsawmna dawng nghal thur thurna turah kan ngai fo mai, kan tisual fo thin bawk a ni. Pawi em em mai a ni. Lalpa mi fel Noah kha chuan a hriat chin chu a hnen atang khan Noah lawng tuk rawh tih kha a ni tawp mai a ni. Miten hmusitin nuihzat mah se Lalpan a hrilh chin kha beidawng lovin a thawk ṭal ṭal a. A hun takah Lalpan tui kha awm tir mai a ni. Pathian hming fang awm rawh se. Hallelujah. A van pawimawh em. Chuvangin a ram leh felna kan zawn hmasat chuan a kan nghah ve deuh te a ngai a. Chawp leh chilin malsawmna hi kan mamawh tinreng hi lo thleng thur thur lo mah se kan nghah ngai a ni. Lalpan hun a tih hunah a ram leh felna kan zawng hmasat a, a hna a rawng kan bawl tek tek a rinawm tak a. Miten min hmuhsit in min nuihzat thin mahsela, a ram leh felna kan zawn hmasat pawh chuan Lalpan hun a tih hunah kan mamawh zawng zawng chu min pe dawn a ni. Hallelujah! A van pawimawh em? Awle, kumin hi min hmanpui turin Lal Isua i sawm ang u. Kumin hi min hmanpui turin Lal Isua i kan sawm lovang tih ka hlau em em a ni. Chhawngtin mimal tin te kohhran tin te hian kumin hi Lal Isua Krista min hmanpui turin Kan sawm lovang kan sawm theihnghilh ang tih ka hlauh ber a ni. A chhan chu kuminah hian eng harsatna nge lo thleng dawn kan hre lo. Eng chhiatna nge lo thleng dawn tumah kan hre lo. Kan nuna pawh ni thei he khawvelah hian zawlnei a lo sawi lawk, a lo hrilh lawk angin khawvelah hian chhiat rup rupna thleng mek a. Kan khawvel hi a chhe tawh em em mai a ni. Chuvangin Isua tel lo chuan eng harsatna mah hi e kan tuar chhuak thei dawn lo a ni. Chuvangin Isua kan sawm theihnghilh ang tih ka hlau em em mai a ni. Sam ziaktu chuan number 127 chang khatah khan Lalpan in a sak lo chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that lo chuan a vengtute chu an meng thlawn mai a ni a ti. A va pawimawh em? Kuminah hian Lal Isua Krista tel lo chuan engtiang khawpin sum thawk chhuak tamin in leh lo tha thawk chhuak in din mai la e. Lal Isua tel lo chuan he khawvel ropuina sum leh pai heng zawng zawng hi Isua tel lo chuan maw tiau vaivut ang vel lek a ni, tiau vaivut ang lek a ni. Lal Isua tel lo chuan engmah hian tangkai nan nei lo va ni. A ral leh mai thin. Tangkai nan nei lo. Ani leh Lal Isua chu kan hnenah awm turin engtin nge kan sawm tak ang? Isua duh ber kan hriat a ngai a. Isua ngainat ber, a lawm ber kan hriat a ngai. Isua duh ber leh ngainat ber, a lawm ber chu heti hian a lo sawi a. Chanchin chhia Mathaia bung 28 chang 19, 21 kan en chuan, chuti chuan kal ula, hnam tin a mi zirtira te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin baptis ula. Thu ka pek zawng zawng chauh pawm turin zirtir rawh u, tiin. Ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnena ka awm zel ang a ti ni chu mawle. Hallelujah! A van ropui em, a van pawimawh tehlul em. Mite zirtir a siam leh a thupek zawng zawng pawm tura mite zirtirna ngai pawimawh bertute leh ngaisang bertute hi Isua hian a lawm ber leh a chhuan berte a ni avangin Kumin hi in hnenah ka awm ang a ti lo va, kum sawm pawh ti hek lo, kum 20, 30, 40, 50 pawh ti lo va, mite zirtir a siamna ngaisangtute, thupek zawng zawng pawm tura zirtir thintute chu Lal Isua in kum khua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel dawn a ti ni chu mawle. Hallelujah! He thutiamtu hi a rinawm a ni. A pawimawh hle mai. A rinawm tak zet zet a ni. Lei leh van siamtu, nang leh kei min siamtu, Lal Isua Krista thutiam a ni. Luka bung 14 chang 16 a kan hmuh ang khan, tin ai hun chuan a sawmte hnenah, Lo kal rawh u, tunah engkim pei ni ta e, ti turin a bawi tih a thir a, tin an zain thukhat vuahin chhuan lam an nei vek a. Pawimawh khawp mai. Kum a lo thar ta, mitin mai hian mahni hnaah kan buai leh chur chur ta, kan buai leh chur chur mek a. Mahse Pathian in a ngaihsan ber hna zawng zawnga a duh ber leh a lawm ber, a mite thawk tura a duh ber a rawngbawlna hi Ngaihthah a hlawh ber thung si ni. Lalpa na rawngbawlna hi kan la ngaihthah zel dawn em? Chhuan lam kan la siam zel dawn em? Mitin inzawt fo ang u. He na ropui tak hi thawk turin Lalpa in a fapa sal leh bawi angin min sawm tir a, chhuan lam kan la siam zel dawn em? Kan inzawh fo a ngai in ka hria hei hi. Kan na duh zawng leh kan ngainat zawng chu Kum khat chhungah hian kan thawh tam ber a ni fo thin. Chuvangin kuminah hian kan hnathawh tam ber leh kan hna ngai pawimawh ber chu Lalpa hna chauh hi lo ni tawh rawh se. Hallelujah. A va pawimawh em? Lalpa chuan a hna thawktute leh A hna ngai pawimawh ber tute a lawm em em a. Chung mite hnenah chuan Lalpan an hnenah kumkhua in in hnenah ka awm zel dawn tiin a tiam a nih kha. Mathai bung 28 ah kan chhiar ang khan. Chuvangin Lalpa hi kumkhua in kan hnenah A awm zel theihna tur chuan Lalpan min hrilh dan angin, Lalpan ti tura min duh angin nung ila, mite zirtir a siam hna hi kan chhungkua mimal hian na ropui berah i neih tawh ang u. A thupek zawng zawng te pawm tura mite zirtir hna hna zawng zawnga na ropui ber hi i ngai pawimawh ber ang u, i thawk tam ber ang u. He hna Lalpan a ti tura min tih hi kan thawh chuan. Kumin chauh ni lo khawvel tawp thlengin kum khuain Lalpa kan hnenah awm zel dawn. Eng harsatna pawh lo thleng se Lalpa nen chuan kan hneh zel dawn a ni. Hallelujah Pathian hming chu fakin awm zel rawh se. A van pawimawh em. Lalpa min tir anga e a thupek zawng zawng zawm tura Mite zirtir hna hi kan ngaih pawimawh ber a lo ni a, Lal Isua Krista kan hnenah kumkhua in khawvel tawp thleng pawh kan hnenah a awm zel theihna turin he Lalpana hna thawk tura min tih hi i thawk zel ang u. Beidawng lovin i thawk zel ang u. Lalpana thu kan sawi te kan zatan malsawm rawh se. Amen.